Google Form mandan kan sei dona Google Form hi online na survey nan le data collect nan tangkai taka man thei an nia chuan Google Form kan man don chuan direct in search bar atang hian Google Form hemi hi kan du chuan ta hian kan thlang thei boka auto forms ti tang hian hemi hian kan thlang thei boka ani lo chuan heti lai po hian kan Google account logo pula khan heti lai dot paruk om kha kan click anga chuan ta hian an hnuai lamah hian icon buk bon rong hi do om don ni an click ang chuan hemi hian template thang alo oma template hi kan du chuan kan hmang theia kan du chuan kan edit thei tin ani chu kan du chuan blank form atangin kan start thei bawk ani chuan hemi hian Google Form hming ani ta a hi kan Google Form a kha enga tan nge kan man tur ti kha hemi a hian kan Google Form title a kha ta hian kan ziak anga SDC true form demo ta hian kan du chuan a form hing hi kan thlak thei don ni hemi hi ein save na folder a kha kan du chuan kan thlak theia direct in kan Google Drive a khan ein save don ni chuan hemi hian current location hi my drive ania chuan hmun dang te pawh kan du chuan kan save thei bawk ta tumtuma chuan kan thlak lo photanga chuan hemi Google Form a hian question type chi hrang oma hemi a hian question a hian kan en don ani hemi a short answer kan ti chuan text zanhi somnga vel character somni panga vel apom theia ala theia answer hian character somni panga vel ala thei ni chu chuan hemi hian required thi kan du chuan kan on theia required kan ti chuan khamia khan hemi question hi an chan lo chuan an submit thei don do ani chuan hi a duplicate na ne han du chuan kan duplicate khal theia chuan hi delete button ani le bawk ani chuan answer dang kan question dang kan add le don chuan hemi hian add question ti tang hian kan ti mai nga chuan hemi a hian paragraph te pawh ma hemi a hian character tam zawk long answer pa ngai ang chi kha kami kha alakna ani ve thung ani chuan multiple choice question le checkbox le file upload hi hemi hi kan man tangkai tu pathum ania antinan multiple choice question hi lo ni ta sela kan question a khan a chan na dik pakhat chi omang chi MCQ ho kha hemi tan hian angai don ta ni chu detail lo ni ta sela option 1 na tiang kan option thar kha ti khan add char thei bawk ani chuan chumi ni lovin chana dik pahnih pakhat item om thei ang chi a khan checkbox hi kan hmang ve thung don ani which the list are fruits ti taila hemi a hian which among the list are fruits lo ni ta sela ta khan hetiang ang chi a hian checkbox hi kan hmang ve don ani chuan file upload hi kan file upload a kha drive a direct in save dona chuan file kan upload tuna mangchin photang
hemi ah hian upload your file here tianga chuan hemi ah hian allow to only specific file type ti hi oma kan off chuan file chi sang computer file kan nei jong kha upload kan phal don ti na nia kan off ve thung chuan kan on ve thung chuan du big te kha kami kha upload kan phal don ani document kan ti chuan .doc ho word document ho khan nia chuan spreadsheet ani chuan excel file ho khan ni leta pdf te video te audio te image te drawing hi chu google a kan thil ji a chop ho kha khan nia chuan presentation hi om leta hemi hi ppt ho khan ta chuan kan du chuan kan on theya kan du chuan kan off theya entinan thalak submit tur kan ti kha chuan a caption a thalak submit tur kan ti kha chuan image kan ti khan document ta ni masela image kan ti khan image bak kha an thlan tura khan alang don chuang lo ni chu chuan hemi ah hian maximum number of file ah hian 1 te 5 te 10 te hi kan du kan sang theya chuan pakhat item kan man na tura jirin pakhat item upload tura kan du chuan 5 te pokha ada the ni chu a maximum number ania 5 kan thlan khan an du chuan pathum te pokha an upload the ni chu chuan maximum file size ah hian 1 GB atanga 10 GB inkar kan du kan thang thei ani tuna chuan smartphone kan manga kan thala ki alien to lo mang se chu chuan 10 MB hi atok fiu ani chu chuan next chuan linear scale hi mang le tela rating pack tir nan student feedback form ate pokan rating kha kan mang ta ni hemi ah hian antinan rate your class teacher hei ni ta sela 1 to 5 emo 1 to 10 emo po kan du kan thang theya ta hen a soi fian hi option la ne kan du chang kan da theya kan du chang kan da lo theya 1 being the lowest 5 being the highest kan du kan thang the ni chu kha antani chuan ni chi na ka soi to ang khan google drive a direct in kan thil siam shrim hi an save ka ti to kha kami kha google drive ami vat en don taila drive a kan file min kha sdc2 file demo tin ya sdc2 file demo tin an save khap mai ni chuan hemi ya hian hemi folder chunga hian anga kan question na ang rel khan ta hian file upload to khalo om don ni chu chuan antirna tuna hian file question example question na lo thang taila tournament registration ml tournament registration lo ti taila for Ify University Mizoram ml form description hi kan du chuan kan da theya kan du lo chuan kan da lo theya masela kan da chinange chuan hemi ah hian hemi hi rename sam mula chan chu nakina enge untitled form hi ti kha in zor thina chumi ngai lo turin heti lai atang in rename sam don ne l chuan team minga kha hemi ah an ti don tailan team name require ta ka danga chu fill up nge se ka du bang ta chuan hemi ah po hian enter players name tam tak om the wangin paragraph ka thang don ani chuan
angai le boka chu an payment ti na kha entry fee and pay na kha screenshot kha upload turin ka duwa chumi a chuan kan ti anga hemi hen file upload hi ka hmang don ani continue chuan enter upload your screenshot here tianga allow specific file type a hian image ka thlanganga chuan airport required airport khodang lam ngai lo chuan heng ho hi ka question ho chu ni ta ni chuan hei hi ka question hi midang thon ka du ta a send ta tangin kan tiang send ta hian heta hian a email hi direct in atirnan direct in tian ka thon thei bok ta direct in ka thon theya ani lo chuan a link ka hi tian ka generate thei bok ta ni ka du chuan ka ti to deuh theya chuan ei sei po khan ada thei tho ni chu ti to po a theya chuan copy a osam deuh pakhat chu copy a email vela mawa thon that le emo kha format dang nei lo chuan apoi lo antirnan account danga kan thon don ange chu l tian ka thon theya ani lo point ni china ka soi to ang khan direct in email a khan ka thon theya theng ve ve don tho an check sinang send item sa tangin send item sa hemi hi ania chuan ni china mi kha a chu check to lo mai la kha ti khan direct in a thon don tho ani chu chuan settings a hian hemi tang hian en le thei chu collect email address kha collect nge kan du chuan hei sign in turin kan ti theya chuan ani lo chuan responder in achang tu ina manual a input turin kan da theya masa default in do not collect ani chuan an submit to hnuwa edit le kan phal don chuan hemi hi kan on anga kan phal don lo chuan default in line off sa hi kan mang mai don ni limit to one response po hi email pakhat atanga pakhat voi khat item chan kan phal le phal lo ni mai chuan ni china mi a khan entai la hemi hi kan chang don chinange team name stc true player name hi 1 player 1 player 2 3 player 4 4 player 5 chuan screenshot kan upload don anga browse anga hi chuan kan submit ang hi kan submit ta chuan kan thil submit kha heta hen responses a hen lo lang takal mai ni chuan hemi a hian sheet a hian du chu sheet a kan an chhin create anga sheet a direct in answer ho kha ta hen lo lang don ni chu hemi a hian a submit phone ani anga chuan hemi a hian a question kha hemi a hian in ka chuan question thang ho kha an jek zel ani chu chuan kan upload te po kha hen ta chuan Google Drive a save dan tu na kan en ve thunganga Google Drive a khan drive tia chuan email tournament registration ti kha hi
alo ta ni chuan chu baka kan upload akan upload your screenshot he hemi hian adon save zel ani chu kaka Google Drive Google Form kan man dan ani okay thank you